Engemaw chenah kan la fai viau zel a, mihring kan tam a eh eng nge ni day time population te kan lo pung ve zel a hman ang diak ka fai reng hi chu a a tih hleih theih loh chin te pawh a awm a ni maithei a, amaherawh chu kan phak tawk ah tha taka kan khawlai te kan vawn fai zel hi a pawimawh em em a ni tih kha eh. Kan hre thar leh ang a, tukinah hnatlang chhuak khawchhe karah heti zat kan awm thei hi a ropui a, a lawmawm em em a, kan khawtlang mawina tur hian theihtawp chhuah tlan zel hi tul hle a ni tih kha kan sawi duh chu a ni mai e, lawmthu in hnenah ka sawi a ni. Tunah hian hei kan mla pu. Vih malsawm tluanga thu kam hnih khat sawi turin chhawm ang. Awle hmasain Serkawn Day vawi 23 na chibai kan han buk ve leh cheu a. Vawinia kan Local Council hruaitute leh NGO hruaitu hrang hrang te tin kan prominent te leh helai vawiini kan Serkawn Day lawmna atana remchang tak remhre taka Serkawn a inhmeh tak Serkawn a section hrang hrang ten mahni section chhaihfaina hun kan nei thei te hi a lawm reng ka hria Pathian hnenah lawmthu helai in veng pa bialtu mla ka nihna ang pawhin kan han sawi duh a tin kan ngaihthlak ang khan Pi Muanpui ani pawh rawn tel a duh hle amar chu damlohna taksa lam harsatna avangin damdawi ah te a awm a. Ti a ni aiawh te pawn ka rawn ding zuk a, min han ngaihsak ta ula. Hei kan hriat angin leh kei ngei pawn ka lo sawi tawh thin a, leh ka thusawiina Serkawn chungchang ka sawi ka sawi hmaih theih ngai lo chu Pu Ma a Sarma kha a ni a, ani khan a sawi thin a, Serkawnah hian Pathian hian malsawmna tam tak a dah a, chu chu midang ai mah hian midangte anga Kan thawhrim ve hlek a, midangte ai pen hnih khat lek a ke kan pen hian malsawm hei awm bik a ni a ti thin a, hei amah kan zing a awm tawh lo mahse kha ka thinlung a lian hle mai a vawinia pawh hian hei kha kha hre reng turin a bik takin ka tha lai puite hei kan han chah ve leh duh cheu a, tin keima mimal zawnah pawh Serkawn day tia hei ka thinlung a rawn lang hmasa ber thin a chu. Tun hma kan sawi hi Serkawn ka Serkawn kan tih ang deuh khan Serkawna ih Pathianin ka nu leh pa te an pian leh hmuhna ni lo mahse a lo hung te tin Serkawn pa ka lo ni ve Serkawn tlangval ka lo ni ve a ka lo piang sei lian hi ka van nei hle a ni tih hi ih sawi ngai loin in hrethiam ang a chumi a nih vang chuan vawiinniah pawh hian Serkawn day denchhen hian kan van neihna hi i hre thar leh ang u. Hei kawng hrang hrangin hei kan han sawi zau anga Serkawn kan lungrualna te hi a hlu hle in ka hria a, hei mla angin khaw hrang hrangah hma lakna te a lo awm tawh thin a, a sorkar ang te pawhin chungah chuan Serkawn mipui te kan danglam bikna hei kan hriat mah ni se ka sawi lo thei lo va, vawinia hian Kan awm kim vek lo na tih kan han sawi lan duh chu hei mail te kawng zauh te pawh tunah hma kan han la a, chutiang chuan kawng hrang hrang local council te councillor te nen tlang hruaitu te nen hemi kawnga kan kan lawmna leh serkawn kan danglamna chu khawtlang tana thil tha nih chuan eng emaw a compensation ang zawnga a ka rama chhuak a nih chuan tih ang rilru kan pu miah lo te hi a ser kawn hle in ka hria a, heng te pawh hi i thang leh thar zawk te pawhin a kan put chhoh zel a, kan senior te kan nu leh pa te kan entawn a tul hle in ka hria a, tin kan hriat angin hei serkawnah a sawrkar anga Committee anga kan kal zel naah chuan State University te dah kan han tum a ni a, chutiang chuan kawng hrang hrangin hmalakna a kal chho zel a, tun inrini lian ta lawkah pawh khan Serkawn Prominent Citizen te leh pawl hrang hrang te High Power Committee Conference Hall ah Helai Baptisma lui engtin nge tangkai zawkin hnu leh zual zawkin hma kan lak ang, khuah te tum tai la tul ngem tih te inrawlkhawm te kan han nei a. Khangah te khan kan staff ten thenkhat te sawi kha a hlu hle in ka hria a, ih khatiang em em a ko kim a, Serkawn hmasawnna tur, Serkawn tana thil tha thleng tura ih ko kim taka ngai hluan rawn kal thei kha a mak hle mai a an ti ve a ni. Chutiang chu Serkawn te kha kan ni a, chu chu eng nge chhan kan tih chuan vawinia kan senior rawn kal te pawh an awm a, kan senior kan nu leh pa te Sur hnu kan la chhawm nung zel vang kha a ni a, heng te a hlu hle a, Serkawn khawtlang hmasawnna tur a nih kha chuan pawl pawl sawi lova kan thawh kan lungrualna te tih a lo kun deuh deuh a, a lo ngheh deuh deuh theihna turin vawiini Serkawn Day hi i hmang tangkai leh deuh deuh ang u tiin kan han chah cheu ni ka lawm e. Umm a lawmawm e, kan mla. Wemesty-a'n thu ngaihnawm tak a rawn sawi a, kan lawm hle mai. Hei Serkawn daih kan hman dan hi hian Pathian zarah dam tein kan awm a, nakum lamah te hun lo la kal leh zel turah te ih hman zel tur ah ngai ta ila, hman dan tur tha zawk te, tha zawk ti mai ang suggestion dang te kan neih chuan hei a hmingin LC te hma la tu kan ni lo thei lo a, eh min. Bengvar ula tha hle in ka hria a, ngaihdan nei apiang khan in thawh anga kan thawh anga ah a zawng zawngin vawi leh khatah ti vek thei lo mah ila hma lam huna Serkawn Day tangkai zawka hman dan tur te hlawk zawka hman dan tur te kan hriat chhuah zel hi tul hle dawn a ni tih kha kan ngen duh che u a ni e, hei tukinah hian. Kan senior ah pawh Serkawn pa, Serkawn tui liak dik tak mai Upa LT Muana kan zingah a lo tel thei a, kan sawmna te a ngai pawimawh a, kan lawm em em a. Tichuan ani hian thu kam hnih khat sawi tur te nei ve turah ngai ta ila a neih chuan a sawi ang a, tichuan chumi zawhah chuan a tawngtai ang a. Lai kan hun chu eh kan ti tawp mai dawn nia i lo sawm ang u. A lawm e. Hei amah ang reng hle mai kei men sawm tlat hi a ka lawm em em a ka huphurh hle mai bawk a. Engpawh ni silangin tunah hian lawmthu kan hre nasa duh a. Tin. Serkawn hianin min hre hle mai tih ka hria, a chhan chu engti a ni ka tih chu Serkawn te hmasa berah khanin min rawn sawm tawh a, tah khanin ka thiante pahnih eh timai lai ka u te pahnih U Thanmawi leh U Hminga nen kan pathamin thil te a tul ang apiang min zawt ula Serkawn chanchin leh ka tih chu zawng zawng ka tih khan min rawn ti a, kan hlim a reng hle mai pastor te pawh khan awm tuk mai a, mak khawp mai a, tichuan hei tun tungah hian rawn sawm ve leh tlat mai a, lawm ka ti hle mai a, serkawn hian tangkaina ka nei lo hle mai a, VC party hrang hrang in a han form tur khan U Thangzual an vawi hnih vel kha mi an chin fel sak rawh a tia, ka chin fel a. Tin, chutiang te chu yma adviser ah han tang ve hram rawh u an ti an ti a, vawi hnih kan tang ve leh a. Hmun dangah erawh chuanin entirna Serchhip ah te kha chuan ka awm chhung zawng khan Serchhip yma president eng lo kha ka ni ve ringawt mai adviser kha ka motor ka thawh ringawt a kan ti ka tih thu hian ti a engpawh ni siangin tukina hetia kam hnih khata thu sawi tura min ti leh tawngtai chuan min ti ka lawm em em tih kan sawi duh a ni. Awle hei engtin nge kan sawi ang tih pawh ka hre vak lo maw chu Sertuarah hianin Sangha 37 ah khanin ka lo piang ve a. Chuvang chuan a senior pawl chu ka lo ni ve reng mai, tangkai lo ber pawl ni chung si khan tichuan ka ngaihtuah thin a, ka nuin min thil thil min hrilh pakhat chu helai hianin Sopa Sopa eh fapa Zohluta kha Zohluta leh ka u hrang khan chak a an khawrh a, an chak an man thei lo hle mai a ta tulung hian te an kar a Zohluta ta chuan helai. Sakawr tui thanga lung lian deuh sawn kar a kan en huai thin a ti. Khatiang te kha thil hlui kan sawi mai mai duh a. Tin tin e zo luta kha Saubuka fapa a ni. I ti mai ang khatiang lo kha chu a thi tawh ni pawh maw. Tin chu lo chu kan hriat leh deuh hlek a chu e helai hianin he sap tui hi fimkhur em em mai a ni, kawl tha em em mai a. Mi veng in an duh duh a an tih kha rem tih a ni lo a, committee meuh khanin enkawltu turin an ruat a, tin pastor chhang leh nio pastor chu ta leh pastor chu lian chuan side khan an veng tlat a ni a, helai hian an thutna a awm reng thin, tin mi veng an veng serkawn thil kan veng him tun an ti a ni. Chutiang chuan pu Chaka te hek pu Ria te ho te khan thil a thik far Thing a ta rik tawh he tunge ni kha an tia an tlan chho a, vawikhat chu a sawi tum mai kan nau Luna khan ka ka duh ve tawlh lo mai thing hi a in nam chang chang mai khi lai hian ka nuih kha za khawp mai a, khatiang khan an veng ngun a ni sap pawh reng reng khan chuan chuan ih helai a ven himna ka han neih tak duh phei chuan hi mahni mawh an han tih chiang hle ila a tha khawp mai kan ven him vek ang a ni chuan. Awle sawi tur dang tak awm mahse ka sawi zel lo vang a, vawiin hi ka lawm em em a, ih hei kan mla phei chu ah ka hmu ngai lo reng reng kei phei chuan ka vak chhuak ngai lo bawk a, mahse hei ka nu leh pa te pawh ah helai kohhran kan kan hruai a ni a lawm em ka lawm em em a ni tichuanin eh hetia kan awm hi a hlim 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 a lo awm ka ti a ni tin kei hian hlim engmah ka nei lo TKP hun hi a rawn che a ni leh hmeichhe ho ziak rawn thi ka ziak ka ziak ve thliah thliah thin a ka ziak tam lem thei lo a tichuan hetiang a tangkai ve kha chu kan tum deuh mahse kan lo upa ta em thil ziak pawh dan hle mai pawi ka ti hle chupa tukah hian ka lawm em Serkawn nu leh pa Serkawn nu leh pa hmel ka hmu hrim hrim hi ka thlamuang tlat a ni chu ka lawm nuam ka ti lutuk a. Ka birthday maw ka ti deuh tur a ni mai ni. Awle sawi tur tam tak a awm a, tawngtai na kan leng a, tin sawi vak ai chuanin Bible ami hmun hnih inang deuh kha kan sawi duh lawk a, chu chu kan tawngtai mai ni. Thufing bung bung li chang riat ah khan Lalpa chawimawi la a nia chawimawi ang che. I lo i lawm chuan Lalpa kha i lawm chuan eh kaisanna kan ti a ti. Kaisanna tih kha sap tawng chu promote a dah kher kher a. Lalpa chuan mawitu tak tak Pathian chuan mawi let lo ngai lo reng reng chu. Chu chu kan hriat ran kan vaiin serkawn mi hian kan hriat a pawimawh ka hre tlat. Chronicle pahnihna bawng hnih chak 30 pawh chutiang chiah chu a rawn ziak leh a. Lalpa chuan mawitu reng reng chu ka keimah min chawimawi chu ka chawimawi ang. Min min hmuhsittu chu ka hmuhsit ang tih kha a awm leh chiah chiah mai a ni. Chuvang chuan kan vai ser kawn hian kha kan rilru awm ta sela kan thil a pawimawh tawp. A Pathian a hmaih lo reng reng Pathian chawimawitu tak tak thei tlat lo. Chu chu kan hriat pawimawh khawp mai. Serkawr pawh Pathian chawimawi tu piang hi Pathian chawimawi mai ang. Chu chu kan rilru a awm ta. Pathian faktu leh chawimawi tu atana thawktu tam ka kai tawh thin a. Ih Zohan bung bung sawmpanga chang sawmparuk kha inter a. Ih nangni min thlang reng reng lo. Nangni min thlang lo. Keimah ka thlang zawk chu a ni. Va rah tur leh in rah awm reng tur atan ka ruat bawk chu a ni tih kher a ni. Ruat tih kha sap tawngah chuan chhuk lutuk ordained a ni. Scofield hi chuan ordained a ni. Chuvang chuan ringtu zawng zawng te hi an ordained a ni. Lalpa Lalpa rawngbâwl turin chu chu kan rilru a awm ta reng a, ka rilru khawih tlat ni tlai chu min Lalpa chuan min ordained tlat rawngbâwl turin mi hma tin serkaw mi mal tin hi. Pa zawng zawng hi nu zawng zawng hi chuan chuan Lalpa eh kei nangni min thlang reng reng lo Pathian kan thlang lo khawp mai mahse Pathian min thlang tlat zel lo chuan va rah tur leh in rah awm reng turin ka ruat promote a ni a promote chu. Ordain a hmang a, Scofield a kha chuan ordain a ni vek a ni tih kha kan rilru a Serkawn pa zawng zawng i hre thar leh ngu tih kha kam hnih khatin a pastor lo ber hi kan sawi a nih chu chu kan rilru kan a leh Pathian hma turin kan ta a ni. Lalpa a va ropui em tukin hi mumang te pawh ang kan hria Serkawn hi Lalpa i khawngaih a ni tih kan hria i Serkawn hi enkawl a ni tih kan hria kan lawm em em a. Seipui hun lai atangin Pu Thanghuta hun lai atangin Saubua leh Pu Buanga lo thlen hlimin helai compound tur te hi reilo te ah an sawi fel thlap mai a ni. Nangma thil tih ropui tak a ni a, a mak kan ti a ni. Tichuan tun thleng hianin hmun ropui tak damdawiin hmun atan te zirna hmun atan te Tin, chutiangin Lalpa khawl siamna hmasang te leh thil hrang hrang atan tun thleng tangkai takin Lalpa i la hmang a. Serkawn nu leh pa, Serkawn tlangval, Serkawn nu leh pa zawng zawng te, Serkawn thalai te tun thleng hian i la hman zel vangin lawmthu ka nei che a ni. Lalpa nang hian min hmangaih ni, min khawngaih ni, khawngaih tlak kan nia lo chu kan hre lo mahse min khawngaih tlat a ni. Chuang chuan Serkawn i hung him a, i veng him a, ram buai lai hrim hrim pawhin vui khan a kang lo, i veng him tlat. Chutiang chuan Lalpa he khua hi i lo hung tawh thin tih ka hria vawi kan lawm em a lawm thu kan hrilh che. Tichuan hei thangthar te tun hun thlengin thahnem ngai takin he khaw tui thianghlim na tur te he khaw changkanna tur tan theih tawp a la chhuah zui zel te hmel kan hmuh chuan kan kang awk awk kan hlim a ni, kan lawm a ni. Tichuan Lalpa khawngaih takin nangin damna leh hrisel te pe la, an hnathawh hi chhunzawm zel sela, he khaw hung hi tu tan hi nangin veng him la, chakna leh finna leh thiamna te pe la, thahnem ngai te pawh pe la, khawngaih takin a mimal tina keimahni siam that ngai te pawh min siam tha la, Lalpa hma kan zawn sawn zel thei tur leh he khawveng him tu kan nih zel thei tur min tanpui tur kan duh te a ni. Heta lo kal thei lo tam tak te pawn awm tam lo te pawn awm tih kan hriat Lalpa nangin awmpui zel la, damna hriselna pe la, khawngaih takin he thil ropui tak mai Serkawn dei kan hman te hi sim lo a theih tawp a ropui zawk kan hman zel thei turin he khuai nangin veng him la aw Lalpa awmpui tlat ang che. Chung chungin chhandamtu ka Lalpa Isua Krista min kan lian che. Lawng chu a an tlai deuh tawh nain khawngaih takin local ro kha lai nula leh tlangval te kha local ro leh Pu Freddy rawn tuai rawh i bula mi te kha local ro. Nia aw aw kha thutna kha lo luah zung zung rual a pathawng a te pu lawm a te an thu ringawt ula dik vek mai ang. Aw hei pu hriat pawh hian chance min pe aw tikhan a senior deuh kha an thu ula.